Ka thianglo ziak tu nd marshal amasa in he chanchin hi puzawale anaw pukemate ram chhuat tuma anthil tonania sangkha jakwa somkwa april tha a buannel rama antonani buannel hi mizo historia chuan ami khwal lo hle a ramsa an chikimba ka mun nuam tak mai ania thala phei chuan ro mei chumin abom chi thina mizo pasal thale ramwachal te lungti leng tu ani kan ti lo thei lawang mizo pasal tha tam tak lasi zola in soite pon he mun hi an soitel deuh zel thin puzawa hi aboral to a anaw pukema hnena buannel raman unawa anram chu alaya athil ton ashila unawa ram chuak du ni Mahse asang ve in sa an changa anaw pukima ashil dan angin karon soi mai don ani khatia kanin then nu khan sajuk nu thar lam tak mai ka hmuwa anhuwa chiar dup maya akianga chokhlei kunga kalona akak puya ka thua zandar ko vela sakichal aron kaldan dan maya kakap ngala chiang takina fuwa athinge in ka hria chuk ka tumlai tak chuan sakhi pakhat aron kal le a ka silai ka sole hnu chuan ka kap le a makatiang reng hle a anhu loka sajuk ki hreu moi em mai hi aron kal le a ka silai ka so zo hnu chuan ka kap chhun zom le chu mihring na tur rak vak ang mai hian ruam thlang lama arak thlawak vak tomaya makkati chu ka sakhi ka po ngai tu alvin ka thungoi renga ka hnuai lama hian mihring ke pen ri thawm ka hreta a thingtang ro arap tliak rap ri ka hriat awangin hnuai lam chu torchlight chuan ka han ena ka hnuaiah hian hmeichhe luthur em mai hian min lo melh chho kur maya a hmel chhia in adol dang em a chutia ka en reng lai chuan a kut zung chalin chiang em hian min ron kok chowa ram wachal in ti ve tan po arap om ve lek ani a hnu loka chuan kamit chu ai mit thlon an ti ang hian engma ka hmu thei talawa a thim cha mup maya ka hnung le hmalama tang kut zung tanga min ron khoi zau tu a om reng buka kamang ang lutuk karon aw ta chiam che ani kha ti in anaw pukima chu a hrila a u puzawa boral nu hian an khomi tho pu engan he mi hmuna abok hian sapelin aram chuaka ama le ama en kap hlum nge a eng thil chi nge aton ve ti chu hriat ani talawani tin he buannel rama hian pasal tha puthuaman sajuk pa kizar moi em chunga nula hmel thatak chuang alo hmu tho thina Mahse ani chuan akap ngam ve talawani choi lung le lam chip in kara ramhuai kap tu pudeng hming liana ziak tu Charlie Shinobi Field ama soidanin karon soivele mai don ani tunma deuh khan puan thui khol siamin choi lung le lam chip ka kartona mani in ven nan lai phir ka keng thina katlai dewa ka khol siam zo zana ka ho thla chu choi lung phul chaka kon chakta kan ti maya lam chip lam ram chin ania chulaya chuan mi pathum lam chip lam panaron kal hi ka toka nula pakhat le mi papahni ania nula chu hmel thatak t-shirt sen le tight fitting ne na in duang zai mai ania palian le thau jok chuan lukhum mathok sen akhuma pakhat le chuan jeans suit nal tak mai a haboka chutia kanin tok chu nula chuan khoya ngei kala min han ti a kei chuan lam chi pa kan kala katimaya tiro local le ro atile a kei rui phok tok chi kalo ni ve si hinga nge ka kal le ngotang hei ka hot have chawlom kati ve tlata heti lai hi chuan mi hringe mo kalati a kala be uang viau mai ani nula chuan chu ti ani le imei kha kalo lakai ve te ang ti in ka sikrat zuk lai chu aron bana akut chu azum nal kher mai Mahse akut kan mu chiang chu a let ling ani ti ka hreta ka phuzok maya ka ngaya thata lawa mi hring an ni lo tlatin ka hreta ani tiro kal le ro a han ti le a ka du to lo tir ngotin ka changa
hetia kanin chang lok deuh hi ami pa pakhat chuan I tongki asang mange aron ti thum dut a dule asang ang kalau ti ve ngata chuta apalian jok chuan I dule ti sang la min ti khang langa chu tiangin min ti su ka kap ngal thuai mayang che ka ti ve mi maya mi hring an ni lawa ka hriat awangin ka mai ka du tak tak to ani I dule mi kap ro palian a chuan a ti le a chuta kan kap ngal thuai mai chu ade chuai ni berin ka hria nula chuan a thadon lo hetiang kan du lo I kal thuayang u aron ti hlawa an kal vele tamaya kei chu ka thua cigarette dang kalakai le a chutia an kal chhota chu ka en renga an mau batiken chu a alte tial tiala ka ring hlel ta tul tul maya ka han zui le tangata ka rei tial tiala ka phalo tel tela ka kirsan le ta zok ani in ka thlen chuan ka silai atang chuan kartut ruak chu ka han phora amak lutuk silai mu chu kaip te a chuan an lo om rai maya ka kap ngei sia silai mu a ka thun amu ho chu kaip te a chuan alo om dei lei si amak ka ti in ka ngai thalo rum ruma ka thiang lo ka kap ani nge hi ti in ka om nuam lo na samaya ka ngai tuana kal thui hle maya ka thil ton chu khomu choi an tiang hi ani theyangem khami te khalo zui ta ila lam chi ba chuan min kal puyangem lam chip kunga kal a in shereng chung hian ram palai lenga min hruai nek mai lawang mo ti te thleng chuan ka ngai tua tun thleng hian ka kal le thin chang pon mu le in ring hian ka mit ka len ruai thin Mahse tun thleng hian kala mu le lo ani ti in pudeng hming lian a chuan soi tun ma chun helai kong hi a thalo em a black top lo boulder po pha lo ania helai ram vela hian soitur ting chuan thil an lo mu zo to thina tlangwal pakhat pon nula le tlangwal pakhat lukhum par khum ve haku em mai mit meng phim kak mai alo mu to a ani phei hi chuan a hlau lutuka rei tak adam lo hialani nula pakhat fe hot lai point chol muna a chol tur hanin ngat mai tur chuan chaklam thingkung kak puya nula sam sei deuh mel pophat mai lo thu a muthut maya alo la hui zui ani ome a hlau lutuk chuan a em po atlan san daya chuta palian tak mai ama tok zonga local khat phei muk mai chu a mule thuta mak tak mai chu pa chu a sutlang mi mai ani chu ka sutlang lai chu a thim mu pa a thang hum bok ati mak ve tak chu ani ole tun tumatan chuan heti china hian kan du tok le ri photanga a aya ngai nom zok ron ti chhuwa ka tum zel do nani min la subscribe ve lo ani chuan khongai in min subscribe ve turin ka ngen che a tin video te hi like a comment a min share sak turin ka som tak meu bok che ani